A for apple, B for ball, C for cat, D for dog. C A B C D E E for elephant. F for fun. F for fun. Boya, le khai lo zira ni mo Ivan fel em. Ka fa padua ti chu o Ivan fel em le kha zir ro ti ngai la vin I lo zir rang zel mai china ka van lom chin em. Anu ka thiam thei lo em alom chu wang chan zir na sat ka ngai pi ka lom anu I ha em vo in lam te chame I zor te I shal thei em Oh, mi te hi an cha a kan chen kho veng le. Kan ko shan shwai tu ten min kho ngai a min lo dor liam a rin ai takin ka shal thei phia na ve in chu ka shal zo fek mai kalom khop mai. anu thado bin lekha ka ziranga nakina chuan in na tho angai to lawang ke ma in ka chom fek kang chu Ni e ikang val hun te hi nga lel khop mai eng po ni se thanem ngai ta vin le kha ka zir zel la o ni e ka ha ching khop mai ama ro chu zu zor ai kha chuanin ha ma ila riru alima tin taksa po na ngaya tin kan se sel na thleng hiani na that pha ani ka hlim khop mai chuan ve na ngei lo zira kan sayang o anu en ton mi alawin kan sayang lo ngai thlar o ole A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant. John. F for fun. G for G for anu lai thlang hi helai hi G hi zero thlang lo deuh hreta I ma se mo anu ka thiam le vat mayang Ivan thiam em thiam thui to lu tu kringat ole ti khan lo zir la ipa kan hua kan nga o lo ho che to ang ha to box sia ipa imbol na tur te kan lum ngal bo ka nge ole anu nu kanau kim hi ka khongai a chan te hianin mel chia tiang ten an lo te mel that te re nen hian en tin nge mo kan ti don ni hostel a ti han kan da ti don ni ni le di a mel that te nen kim hi chu nga tinge mo han bik em ni eng po ni se a chang tha ve zel tu ra nga yang mel hi chu thar ma se ango lo ve ma ka pai lai khan ke ma hi lom ka se sel lo lu to ka dam doi ka lo e thalo lu to ka naw pai lai ya dam doi e thathi apoi mo ania o doctor ten e tur an ti ang hi e zat tha nu kim bi pai lai chuanin dam doi lo e thalo mo avan poi tak thadawin dam doi lo e la chuanin tiang em hianin a chor che lo turania avun te po hi eng deuh turania mel hi tharo ma se a thim em awang hianin a then la in vai fa nyang ten lo ti thul ke po iu nau nu tak po ini ka ring lo ve ti ten ka chan te pon min ti a ma se ka chang deuh fok zela ti chuan ka chan te chuan min tingam to lo shim ka nau hi hum him ka du ani nia ka pum thalo kha chua ka nau pai nen dam doi kan e hlek khan ka luak vak thina lo ei lui zel ila thaturania lo luak po ni ila ei le zel me ila thamai turania ka luak chuak chia khan ka inon le du to thin lava kan e zo chia kha ka luak le nga la ti chuan adam doi chop khan ka luak chuak le thina ei lui ngat ila chuan lo chaw lo tum kha ka nei om tho box sia ka lo tua tang lo ka chu ke ma thiam lo ni e mà xe tết lai hàng đâu hiện nữa hiện anh thăng ngô chuyện này tê rồi thì tôi tê rồi xóa hiện anh lâu bận lai ngô đâu ông cái ngày tê hi anh lâu hàng tê rồi cả hàng đâu cái ngày tê anh lâu ngô rồi cả anh lâu ngô về em mắng anh đàn tê hi hàng về lâu em baka kim tê hi chú
à đùa mà xin lẽ mà thế cả không ấy nó có hôm ô cái thiam Victor na tuk school kal ka van chak to te reng em homework thiam vek chu anuam hle mai school kal la na nga lel omlom le ka thian kom ngai ber kim kiminen kan thudun le anga ti chuan homework ka thiam vek box si a zana tur om don talo thian tha ber te bula thiam lo deuh ni kha chu a shom ve em ani ka thiam ka homework ka thiam le kho ka sira ka homework zong zong ka thiam ve thian du tak ta u in homework te kha in lo ti zo ve to em in thiam to em ke chu ka thiam vek to sin A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fun. Papa yêu He kim kimi mi le. Ome lo leng ro. Ve te lo le chuang kim I lo leng ani mo. Ka van lom ve kan ina te lo leng dua. Papa nimina vang khan kalom nit to kanya sikula khan kasawang min house ka wangin Hau lu tuk thian kan ni kha. kalom nit to chuan anu in cha ya va som ro min tia ilo ei du angem Cái mà hi ka van lom em ang po ni se anu kan dil veng anu te chuan an phal shim ma se ka van zak reu aza khak lo lu tu cho meu han e chu ma le inu te hi an fel chuan mo kim income zelang ole kapa